Ka video min en sak tute in zavain chibai ka buk cheu a, hei vawiin hi October ni 12 2023 a ni a, tunah hian Salem boarding khu Salem boarding ah ka awm mek a, Salem boarding hi Mamit district a ni a, West Phaileng atangin kan kal a, tichuan West Phaileng atangin Damparengpui kawng lamah a kal a tichuan Damparengpui Marpara tih te chumi lam kawngpuiah chuan kan kal a tichuan chuta tang chuan Teirei khua bulah kan peng a peng atangin kilometer hnih velah ih khaw pangngai ni lova Synod Mission Board ina campus a buatsaih helaia Synod hmun a buatsaih hi a ni a a hmun hma vel hi kan fang anga nakinah chiang zawkin kan rawn ti lang ang a helai hmun awm dan te pawh ah a chanchin te pawh kan sawi tel dawn nia chuan helai hmun hi la hmu lo tam tak in awm dawn a Synod Mission Board ina hmun a zu buatsaih zirna in te khatiang kha missionary heti laiah eng emaw zat an awm bawk a eng chuan helai hmun hma vel hi kan fang kual ang a eng chuanin la eh video te a tir atanga tawp thlengin uluk deuhin milo thlir sak dawn nia. Helam hi kan kalkawng helai Salem boarding luh chhohna kawng a ni a tichuan hei ti zawng hian thlir ila tihianin atanga luh chhoh hi nia hei tihian a hmun hma vel hi a nuam hle mai a helai Salem boarding hi nichina kan sawi ang khan kan Synod Mission Board ina hmun Synod campus a buat a zuk buatsaih kha a ni a tichuan hei he lam pawh hi quarter thawktute quarter a awm phei a a hmun hma vel hrim hrim hi a nuam em em mai a ni khaw pangngai tak han din nan pawh a itawm khawp mai a tichuan helamah hian khaw hnai a la kal theih bawk a khaw hnai nena an inkal pawhna kawng a ni a Salem boarding hi Synod ina zakua sawmriat a din a ni a. Helai kawt chhuah peng thuam tak maiah hian chawlhbuk nuam tak mai a lo awm a kan en chiang ang a Upa Lalramthanga chawlhbuk a ni heti lai Salem boarding a school a headmaster hmasa ber Upa Lalramthanga a hriat rengna a ni a hlu khawp mai hei hi. Salem boarding hi tlawh ve hrim hrim ka tumna a rei tawh a tichuan hei kan kohhran Thuampui veng lai lama kan kohhran pavalai uak kem in an kal hlauh mai a a hranpa zuk zina thlen in te zut tia khatiang ngai lo khan ka zu join ve a khaw hnaiah te kal ka la duh bawk sia hian an zingah ka zu khawsa ve a remchang khawp mai an hnathawk lai te pawh hi rawn ti lang dawn nia. Hei kan kohhran pavalai Thuampui venglai lama kan kohhran pavalai te uak kem hi helai hmun an kal a china ka sawi khanin ka zin tumna nen a hmun a inang tho chiah hranpa zin loin an zingah ka zu tel ve hei pavalai hruaitu te aw remchanna kan la a tihian leader a ni aw remchanna kan la an zingah ka riak a an aw an an chaw ka ei ve bawk a kawng tur cement in an chhung a pavalai uak kem te kawng tur an chhung mek a hian kawng hian chhan ten cement an hnuk teng teng mai. Pu Sailo pawh thawk nasa bawk a ni but lehlam ral raih mai. Helam hi Pavalai uak kem eirawng bawltu te lampang a nia a a mess tur pawh a ziam dawn viau e Pu Muanchhana tomato zei suah suah mai a Pu Zoa te pawh an vei vut vut mai a hei. Indo indo team an ni hi a thih vel hi tha lo ka ti kha. Tihianin helai kal remchan takah chuanin pavalai uak kem te an cover sak deuh nghal nual a ni. Thlang lam pawh hi hei a hmun a nuam khawp mai a, an hawi kual vel ila tihian saw lam pawh saw kal tlang phei thei a tihian an thlir kual zel dawn nia. Helai quarter hi school head mistress te quarter a nia chhak lampangah hian field nuam em em mai a awm a chuan he lampang pawh hi kan la kal zel na tur lam kan thlir chho zel dawn a ni. Khu lam pawh khu quarter a la awm thla vek a a hmun a nuam khawp mai a khu lai a lang tawp chin khu a ni deuh mai a kan thleng thla tawh lo mai ang e helam chu. Salem boarding hi kum sangkhat zakua sawmriatah Synod Home Mission Board ina a din a ni a he hmunah hian zirna lam te agriculture lam te medical te kimchang takin a awm thlap a ni. Helai tractor a lo awm a tractor hi helamah chuan tangkai em em mai a kawng chhia a te inphurh kai nan tangkai em em a aw helai hi headmaster pu dika te quarter a nia chuan hei compound pawn nei nuam khawp mai a. Biakin Salem Boarding School ah hian Bru leh Chakma Kristian la ni lo te school ah hian an lut thin a, chung mite chu Kristian ah te siamin baptisma te chantir thin a ni a. Chutianga baptisma an chantir dawn reng reng chuan in lama an nu leh pa te rem tihna an la hmasa thlap thin a, an nu leh pa te rem tihna tel lo chuan baptisma hi an chantir ngai lo a ni. Helama hian kan chhuk leng a. Chuan helam hi chu kan chhohna kha ania he lamah hian girls hostel a awm a chu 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 lam chu kan thlir ho leh lawk dawn a ni umm e an ni hi helai kan thawk tu te enge school hi han hawng dawn mi ah a hmun hma hi a nuam siah okay. Tuna kan kal hun hi October ni 12 a ni sanghnih 23 khawlum lutuk kha a zia deuh hman a tunah pawh hian boruak chu nuam khawp mai. Helai Salem boarding mission Siron mission mission compound ah hian ah furniture lampang hnathawhna thingzai lampang khawihna hmun te pawh awm vek a ah saw lamah sawn va ti lang ve ang e tlai thingzai khawl te pawh a awm a thingzai. Thingzei furniture lampang mamawh na hei pu dika headmaster pawh lo awm a nih hi helaia helai hmuna hotu pa ber a ni mai ang chu pu dika a nia saw laiah a quarter kha chu kan tih lan tawh kha tihian hei chokut te pawh nalh tak takin an lo siam a helaiah tihian a changtlung khawp mai. Hei pakawi pakawi naute a puiin a thih san khawngaih thlak hle mai. Nichin khan saw lai khan kan ti lang zuai tawh nang a lai kan headmaster pu Dika hi nge kan ti lang leng a hei bula mite pawh hi thawktu te tho tawh e e thawktu fa te a pu Dik helai hmunah hian engtik kum atangin nge in awm luh Nikum sanghnih 22 a nikum sanghnih 22 maw. Helai field sirah hian dawr mamawh lam khawmna ah canteen te pawh ning chu lo a e hei he nula muan zoe te thawk tu te an lo awm a ni. Chuan heng te pawh hi helai hmuna thawktu missionary te vek an ni a an hming chu sawi lo mai la nizan khan an eng lo na ka lo theihnghilh leh hman tawh a Salem boarding school He boarding school ah hian tunah hian zirlai zahnih sawmli vel an an awm a chu chu thingtlang khaw hrang hrang khaw sawmli pahnih vel atangin helai school hi an rawn pan khawm a ni chu chu Bru leh Chakma te an ni a thingtlang khua khaw sawmli pahnih he school hian a cover a ni a thawk ropui khawp mai a tunah hian hostel. Naupang hosteler thingtlang atanga rawn kal hi 2 20 vel an nia. Heng bakah hian helaia thawktu fate 28 an awm bawk a. Tichuan an vaiin 2 20 bawr vel helaiah hian zirlai an awm a ni. Tihian helai school atang hian zirlai Pastor a chhuak te pawh Pastor zir chhuak te pawh an awm tawh a ni. Heta tanga inzir puitling Pastor zir ta Pastor pathum lai te pawh an chhuak ve tawh a. Tin helai school a zirlai chhuak te hi anmahni khua theuhah ih kohhranah mi tangkai tak tak anmahni khua kohhrana mi tangkai tak tak te an ni hlawm zel a. Tiang chuanin helai school hi a pawimawh khawp mai a. a tha a rawngbawlna pawimawh tak rawngbawlna hlawk tak he school hian an thawk a ni lai office ania zirtirtu te an hmel kan ti lang ve reng reng e helaia thawktu te kan missionary te school staff helaia rawngbawltu pawimawh tak tak chher chhuak tu hei hi headmaster Pu Dika aw helai hian Pi Mathani headmistress. An hmel hi tih lan kual ve hrim hrim hi ka duh a, an ni hi an pawimawh rawngbawltu pawimawh mi tha tak tak chher chhuak tu te. Kan missionary helai school teaching staff te. A lawmawm te hian phal takin heti lai school hi min lo tlawh min tlawh tir a ka lawm hle a tihianin nakinah kum tam a liam hunah an ni pawh hian an la ngai ve dawn a ni a lo awm e ih kan sawi kan sawi leh duh chu an ni zarah hian rawngbawltu puitling leh Kristian tha tak tak leh mithiam tak tak an lo chhuah phah tawh a chuvang chuan an ni hi helai thawktu mi pawimawh tak tak te an ni tih lan loh theih khan ni loin ka hria a helai school a rim taka thawktu te an ni. Chuan kan sawi duh leh pakhata chu helai school atang hian. Ih mi kan zirtir chhuak a Bru leh Chakma te kan zirtir chhuak a mahse min do leh mai mai turin kan zirtir puitling tih hi tawngkam hi a awm thin a amaherawh chu helai atanga zir chhuak ngat te hi chu chutiang mi chuan awm ngai lo an mahni khua theuh ah an kohhran tana mi tangkai leh pawimawh tak tak ah an chhuak zel a ni. Helai zir ve ting tang si zir chhuak si lo te hian an bei let thin sawi chhiatna te khatiang khan an ti zawk thin tih kha an sawi duh a ah helai school atang hian aw bye bye ril e umm aw helai school ah hian class kg atanga class ten thleng an awm a tunah hian class ten zirlai hi 32 an ni a ah an school pawh hi nuam a ni hei ground floor an hmel pawh hi tha a Salem boarding school naupang te ah hmel umm. Hei lai vel hi an kuhva huan a nia tha khawp mai hei huan pawn bei fai tha tinge helai hmunah hian tin department hrang hrangin an lo awm ve a school lampangah teaching staff te non teaching staff te a rin te a tih khan chi hrang hrang an awm ve a helai hi ni changtling takin a indah a ni. Ka sang tha khawp mai hei. Kawng thlang lama hi at kawr a hniam te te in a rah a hei hei helai hmunah hian hna an lo thawk nasa hei huan an nei tha khawp mai an thawk rim school lam zirna chauh ni lovin. Agri department te pawh an ding thlap mai a tihian an synod lam atanga fund kal vek a ni a chu an ti lang tel lawk a ni e.